ole chipai le ve kule man la hian thingtlang khotreu te mai obadu khwa hi a uma chu kwa chu khnuam tak mai ni in achunga cheng te po chu an hlimtlang em veka zikara te chuan no pang hau chu kodlai vela chuan infiamin anin umkwal vela me cheu po chu tui choi turin luilama an kala an bel chip chuanin lim takin an lo hole dia mai thina midin mai chuan ang khwa chu an ngai na in nuaman ti em vekani chu khwa chuan tleirol pakhat Amaka-i hi a ve a apian phunga te amit menga te le avun rong vela te po chuan han soisel em tu lai anei lova amai ro chu nar lian tak mai aneya chu alang sarin ahmel an dan chu atidang lam tak zetani Amaka-i chu naldu em mai mi hi ania in cheite chu nuam thi zung tak mai ni in uluk takin ain che thina ma se annar lian tak mai awang chuan alan dan chu afu tak the chuang lawa kotlera hangal chang te po chuan annara za pu yawang chuan mi ten an mu hlau takin hoipo a hoi chuang ngam ngai lawa ma se mi te chu apum pel the chuang si lawa mi te chuan an lo ko ka an lo nui zata en te u annar han len dan em chu engtin nge khula ya ti alakal chuang ngam fo jok le ti ten an lo soi thina puitling hau chu soi lo no bang chen pu in ama chu an lo nui zatin fiam tu thonan te an lo manga chu Amaka-i dan chuan tur har sa tak mai ani tu na kalain arwal pui hau te leirol mel chale nal tak mai te chuan ama an lo mu rwa chuan an lo ko ka Amaka innar khazan khwa in achang thin tin emni ti te le film khuro o innar khan ala thlobo pui dai mayang che ti ten an lo soi thina Amaka-i chuan shiomati in ariluna thin ema ma se engtin ma achang let ngam ngai lawa ina thlen vele anina chuan achable zoi mai thina ni annar lian tak mai wang chuan riluna nana sa tak nei fo thin ma che ama chu mingil nei le taima tak mai ani a athukrim ema midang te champui nuam ti tak mai ani boka engtik nia emo achunga chuan thil tha alo thlen ve be seina anei thlata chuan mi ten andi riam na le an lui so na te po chu ator tir thei zelani nikha chu Amaka-i chu bazara thil le tura kalain bazar nu hau chu an thil zor te fakin rim takin an lo aw lo hluma nu pakhat dar thlang zuar tu tong chuan Amaka-i beng aver ta zar maya heta hian local te u dar thlang danglam tak mai ka zuar ani he dar thlang hi in le ni pho chuan in tan thil tha a thlen sak nge yang cheu ti ten alo soya engtin botak hian chuan Amaka-i rilu chu a khoi hle maya chu dar thlang chuan ama chuan danglam na thlen tirin ama huna mi ten an mu chitna le an endong na te chu ati re be na anei thlata chu abe na chu atakin a thleng thei do nem ti chu kan ngai thla zelanga kan she thei do na ni Amaka-i chuan thil dang reng angai tua thei do lawa chu bitar ki anga chuan vakal na ya kapi idar thlang zur khan kapmel le kalan dan te hi ati danglam thei tak ang mo ti in thlashung deu takin awazot ta a chu bitar te chuan alo ena alo nei varvara o te reng mai hedar thlang hian hmeltha na mi ten an mu ve thei lo chu mi te mu thei turin aron pholang to do na ni hedar thlang hi ile ni pho chuan I buai na zong te chu alo kyang vek tu ang ti in alo shila athuria chuan Amaka-i chu ti phur viau ma se lemin hlau thon ru na anei tel boka kut khur deu dar chungin a poisa nei chun te chu a han la chuaka pitar ne na chuan a beta a pitar de chuan in chir ngai lawang ti ka tiama che mami e dar thlang hian inuna danglam na a thlen tir nge do na ni tuna bu hian imel thaviau thauna a he dar thlang hi kol huna phe chuan mel thatak eni do na chu tu man an mu mai tu ngai lawang atita a athuria chuan Amaka-i chu ati phur to lu tu ka alo chuang tua fo thin atakrama chang thei tura alo ngai lo chu tuna chuan atakin anuna alo thleng don ta a angaya nula mel chale nal tak
mi ten an thlirin theilo an ngai zan ron ni chu a thil tum ber ani thin reng ani Peter te hne na changa darthalang chu alang nu chuan a phur do duk chu in lama tlan ho ngal vat mai chu atuma ma si akal don lai tak chuan Peter te chuan ba na lo chilin lading ri turin alo shila mami thiling moni la shile tur che ka nei ni min lo langai thaluk ti tu na ka thil shil tur che hi iril ru alo vong rengang che ani lo chuan itan he darthalang hi har sat na thlen tu alani do na ni he darthalang hi idana wani na le mal som na thlen tu tur ni ma se ril du dik lo iputa midang te ti nan nan le chapona na imang ani vai ro chuan an chia alo chang thung do na ni ti in ashila Amaka-i chuan ole kapi ithu chei chu kalo shireng don nia tia suin phur in in lampan chuan darthalang chu pum chungin atlan hong chui tak ngalani ama chuan danglam na engma la thleng lo ma se in lampana akalai te po chuan darthalang chuan nula hmeltha le nal taka asiam do na angai awang chuan mani injin tok na le base na tharte alo neya anui de war reng maya mi te po chuan makti takin ma chu an lo ena a chan chu an nar lian tak awang chuan hoipo a hoi chu angam ngai lawa tunruma ero hi chuan ama chuan danglam na na sa tak thleng ang main a hoi chuak wa to mai ani in chunga chuan lutlang hmal mai lovin an interep de mai ko da chuan a han thum ha chapota chudar thalanga chuan a in en ngalangi en ngalawang te chuan arilu chu a in chual boy na sa hle maya ma se a chunga chuan thil dik lo le thalo po lo thleng do ni che hlo tur dang em ani to chuangin a shelawa chuwang chuan Peter te ina suyang chuan darthalang chuan a hmel le alandana chuan danglam na a thlin tak em tihchhiat tumin lau thong ril ru deuh tak chung chuan a hmel chu a han en ta a chu darthalanga chuan a hmel chu lo eng phet mai hian a hria a ma se tunari chuan danglam na han mu em tur ala ri chuang lem lawani chu darthalang chuan Amaka-i hmel le ari ruput manga te po chuan danglam na na sa tak a thlen tir ngei to na apon lamlan dana cheu ni lovin ari ru chung rila po chuan danglam na sa tak alo thleng do na amma a chapo ngai lo min thlasung le min kil tui in ngai tlom em thin chu me chimel cha le nal tak alo ni do wang chuan ari ru put mang po chu alo in thlak danglam dor do na ni chumi jana chuan adar thalang chu kwa chungin Amaka-i chu amua darthalang chuan eng tiang takin nge anuna chuan danglam na alo thlen tir don ti chu hriatlan a ngak hlel to em a re tak chu tiang thil vel angai to hnuin alo mu hil ve ta a jingkar alo ni a khuwa alo war fil hnuwa chau chuan amu hil chu alo har chuaka atira chuan atak sa le a hmel vela chuan danglam na alo thleng to ni ti chu ala shemi alawa a han zimar phasavel ar phota chumi hnuwa chuan asam chu a han tuai deuh thuaka chuda chuan asam chu a hma a in alo sei ta hle ni ti chu a heta a phur hle maya rang takin darthalanga chuan a hanin en ta a hmel te a pian phung vel te po chu na sa takin alo danglam ta ni ti chu chiang takin a hmuta ni avun te chu ano nal to hle maya amit meng te la chu a moi em a nar lian le bong tak mai aya chuan nar mul sang wa mai moi tang mai alo in wa to boka a moi te la chu ano nalin a pian la chu a moi to em mai bok nen a mel le a pian phung eng kim maya chuan soi sel tu lai reng hi a to lawani a him lu duk chu in chunga po chuan a hle thei to lawa po na atlan chuaka an ko zul vela chuan ni eng hwaya chuan a han vir kwal vela asamte alandan engkim mai chu ama chuan moi ti in adu hlia to maya mi ten an mu hla na ngak lela chu wangin ko thler vela chuan mi ti ma a wa in so turin akal chuak ta ni Amaka-i long huma chatu pian chuan an mit an la son thei do reng lawa Amaka-i chu an thler ngoi to maya engting nge hetianga alo in thlak danglam theile ti in an sui sep loma Amaka-i la mu ve lo te midang te na po chuan soi chung jelin re lo te chungin an khuwa chuan
Amaka-i Nula hmeltha le pian nal tak alo ni tak thu chu adar chuak ta ni chumi tu jinga chuan Amaka-i te ko zola chuan tlangwal engemaw zat pangpar le thera te kengin an lo kal khoma Amaka-i mitla tu ni tum chuan an thei dop cho in an ron in chei boka Amaka-i chu tuna chuan be che in du le chapo tak mai alo ni der do maya ama mu chak le thil pek te lo pek tum tu tlangwal tam tak jingkar ma taka changa chulai hmuna ama lo hak to tu te chu hoi hom taka han biak po chu atung lova ngoi rengin akal santa a intive takle intinal tak chuan ko thlera chuan hangkal ve ha maya nula hote po chuan ama chu an lo mu chuan an mit an la son thelawa akyanga chuan an lo kala Amaka khongai takin idar thalanga khan voi kha chautal min hanin entir ve ta che titin an lo nge na Amaka-i chuan ngei taka lo noi chungin engtin mo kadar thalanga hian in en ve cha ka mo engtin nge dil po min dil ngam zu in en ve po ni te reng la ke mang hi chuan in al ve the chuang lawang alo ti deu thlata chunu chuan si om ti le sang deu tak chungin Amaka re takin en po ka dir hlenem che kalau in en thuak chau do na lum ti in alo ngien le ta a Amaka-i chuan chunula chu lo khongai nge in ami ja chu achim om tel tel zoka voi khat chau in en thuak tu ringot po in amani pe ka nga yang alo ti le ta a chunula chuan Amaka-i dar thalanga hmel hanen ve chu achak em awang chuan a poisa nei ang te chu phor chuakin Amaka-i nena chuan amana ta na abeta a ti chuan dar thalanga chuan a hmel chu han en ve thuaka Amaka-i chu a hlawa wangin re lo te tak tak chau a hmel chu amel thua ngam chawani chumi hnuwa chuan Amaka-i te khuwa mai baka an thenom khuwa mi te po chuan Amaka-i dar thalang chan chen chu lo she ve zelin Amaka-i dar thalanga in en tum chuan mi tam tak an lo kal khoma Amaka-i dar thalang chuan Amaka-i ang chuan an nuna chuan thil tha engtin mo tak alo thlen tir ve an be ze wang chuan Amaka-i nena chuan poisa an pe a Amaka-i chuan an hmel chu re tak an en po a phal ngai chuang lawa re lo te tak tak an mel thuak chau thin ani adar thalanga wang chuan Amaka-i chuan ni khat chung le po in poisa tam tak tak alo la lu ta a kar khat nu le ka chuan poisa engemaw za talo khol ta reng maya a poisa te chu a han chiara nuama ti in a hlim em a chapo hle boka khopuyami thom hno man tole changkang tak tak te aleya tlereu te le thi fang kong a sian chi te le in chung hmang chuan nal tak takina in cheya a hmela thata a pian nal em ba ka a in che na the em awang chuan an khwami te chuan madam beauty ti in a hming an phua chak tak nge ni poisa tam tak neya mi te zarun alo ni ta ka chuan Amaka-i chu ani telin alo chapowin alo intive zual tel tela ami zia chu ator hlel umin akyang naya umapia te chu atina zele moti mai tur hi ni to maya ahmel thata ka wanga ama ngai sanga ama ron mu chak tu tlangwal aina lokal te po chu chong kamoi lo tak tak alo chong khumin alo ni so vel thina riluna le jak takin a hotir le nge thina ni chutiang ang mi zia thalo tak mai alo nei ta ka wang chuan dar thalang chuan ama chu warning lo pe ni om tak mai in dar thalang mai chu chete in alo khitan ta a ma se Amaka-i chuan enga tan ma angai chuang lawa in siam tha reng ala tum lawa kholaya hangkal chuak te reng po chu chapo le intivei tak mai in akal deu wa mai thina ma se mi te chuan ama chuan thil dik lo engi moni a tan ani te chu an lo se thiam ve tan to a Amaka-i dar thalang hian thil tha chau ni lovin an chia po akeng tela ni nge yang ti tin an lo soi sep hluma an ran bul te chen po chuan chu an lo se ve ni in alanga Amaka-i an kyang hnaya akal ve le rang takin an lo tlan che ngal thina chu tianga po chuan Amaka-i chuan ngai that lawa ama chu in siam that tuman ni in ami zia chu adang lam chuang lawa adar thalang ma chuan in en deu rengin ahmel that zia le anal zia te chu ama chuan chapo takin a soi chuak reng thina dar thalanga chuan dang nam alo tan ani te chu a reng lawa
ma se jangkhati ro chu amut dona dar thalanga hanin en chuan dar thalang chu chete in alo khi ti chu amuta a dar thalanga apmel lo lang po chu danglam dewa siana aneya ma se angai ati thadu lo chuang lova dar thalang min le tir tu pitar te khan min it sik wangin khatiang khan warning min pelok mai mai ani eng thil thalo ma ka chunga hian a thleng ngai lawang ti ten ring takin intivei takin a han nui vel war wara magic dar thalang chuan a in siam thale hlau be se in do thei takin ain thlak danglam hun alam hak jam jam chau chu kani te chu a she reng lawani ani telin Amaka-i chu in siam thata ne in alo chapau zwal tel zoka ami zia chu midang te dan chuan angai na dom lo ani satlia mai lawa atur hlelong hlia to zoka ma che ama an ngai na wang ni lawin a magic dar thalanga in en an ru wang chuan mun sang changin mi tam tak Amaka-i kianga chuan an lo lakal khom reng thin thawani mi te hne na changa puisa tam tak adon te chu Amaka-i chuan a hunola chuan a chiar deuh reng mai thina alo ho sak tak awang chuan a in ti thein an khuwa chuan tuma ama chunga leng om to lawanga angaya a hmeltha na le a ho sak na wang chuan mi zong te chu a thu hnuaya om vek to anga angai boka a hmeltha awang le thum hno changkang le nal tak te a in bel reng bok si wang chuan mi te chuan ama chungai nam ya lo ma se alan dana wang chuan mu nom ti takin an lo thlir thin bok nen a chapona chu azwal tel mai ani an kho thena mami tlangwal hmeltha le hausa tak mai chuan Amaka-i chu a hmeltha na wang le a hausak na wang chuan alo ngai zong ve ta a Amaka-i po chuan chu tiang ang tlangwal hmeltha le pianal hausa bok si chu alo yai bik lawa an pane chuan anin kop ta a hmeltha na hausak na thunei na le mangai na te po nei vek tua ain ngai wang chuan thil dang engma mamo to in ain shelawa thileng kim chu apa ngai ang chuan akal vek reng tura angaya ma se amma loka chuan har sanna arin phak wa ka na sa chuan along ngak reng ani ti a she reng lawani zangkha chu amu tur dar thalang ma a hanin en chuan dar thalang chu amma a in alo khina sa to zo ka ni ti a she ta a ma che enga tan ma angai du lo lui thlata mi te po chuan ama adang lam na lo om chan chu lo mu thiamin an lo ji em to maya ma se ama ber chuan enga tan ma angai du bok si lawa in siam chat atum reng lawa a chapona te a in ti ve na te chu ala pa ngai reng ani zangkha chu dar thalanga a hanin le chuan dar thalang chu apum deuh tho chuan alo khi chuak vek to ni ti a she ta a ma se chu da po chuan a chapona chuan a ril ro chu ala thunun tlata eng thil thalo ma ka chunga hian a thleng ngai lawang khabidar khan min it sik wangin khatiang thil kha asoi mai chu kani ke hi soisil na tur om lo mel thana lan nu kani hi ti ten asoi vela chumi nuwa chuan ngai that takin amu hil zui le ta a ma se jingkara chuan dar thalang ke ri chuan a ti har chiang hle maya a han tho chua chuan a magic dar thalang a ro le angai hlut em mai chu avai mai chuan alo ke dar vek to maya a thil mo chuan a thong lu tuka dar thalang ma chuan ama chu wa in en ta a hmelan dam po chu alo pa ngai le vek to a thum no moi le man to tak in bel te po chu borwa ka tham ral ang mai ni in ma a in bel thin thum no hlui to tak mai chau kha a tak sa chuan an lo om to ni chu mai po chu ala ni lawa magic dar thalang thil ti theina in ama chu a kian san to mia wa wang chuan mi te hne na changa poisa tam tak magic dar thalang awanga adon te po chu zo hin ha aloral ta riai ya em ma nei anei talawa tlangwal a hausang na le a hmeltha na wanga ama ngai zong tu po chuan hmeltha na le hausak na engma anei tak lawa wang chuan a kiang reng chu adu to lawa a kal san chui ve ngal boka Amaka-i chu tuna chuan engma nei lo mi khongai thlak tak mai ha alo ni ta khulaya hangkal chuak te po chu mi te chuan an lo nei zat ve to zoka ama khan min husitin chongkam moi lo tak ten min chong khuma fiam thu thonan te min manga tuna ama hi han en ve te u
min ti chinang khan din hun chalau tak maya ama ading ve ta chu kani hi a chapo ma wangin niam taka a le ta ni ti ten an lo soi hloma Amaka-i chuan soi tu reng a hrilawa engmah suingam tur po ani to lo boka tuna chuan engmah nei lo ani to wang chuan mi ten an lo chan tur a to bok si lawa lungai takin a in lama chuan le in dar thlang ke dar noi mai chu han siam that le chu atuma ma se siam that the rual ani to lawa a ke dar chevek to ni Ajiluna lo tuk chiu atwa zola chuang kal chuakin a chingchit nuka lungche takin a chapta a kalau ti swalani kalau chapo lu tuka mi te kha kalau nui so in zak tak tiang kalau chiam thina ma se tuna ka chapo na wangin din hun hiam taka kalau le ta ni hi tuna chuan ka chapo na wangin engma nei lo mi te mu chit le endong mai kalau ni le ta ni ti in lungche takin a soi chuaka a chapona chuan ama chu anuk niam hle ni de chu se chuak to ma se engma siam thathe ani to silawa in chir takin rilu shiom takin anun chu amang ta ni Amaka-i chan chen chu an pami te chuan thurau chi ang maya mangin an tu le fa te zirtirnan an manga chapona chuan mi anuk niam thina midang te mu chitan hnuai chia ching tu chu achunga ati thinang chia chu alo let vele huna thin mi in ngai hlom le ngil nei midang te ngai saka midang te hlutna she thin tu chuan ama po in athil ti thinang chu amulet vele thinani ti in an soi thinani ole ngai thatu te in zawai chunga lum thu ka soi le tuna chuan pathian thu i lo ngai thla ho leng u isaya bung somru pathumna changkwan thu hi kan chiarange anmang anna zonga chuan ani chu amangang ve thina vantir ko amma chuan ani chu a chan him bok thin amma ngai na le akhongai na in atlan ta hloma ma sang ni zonga chuan anmani apua in anmani apum thin kan mang anna le kan lungai na te min shat puya kan mang anna alo mang ang ve thin kan lungai na lo lungai ve thin pathian nung engkim ti theitu kan ne ni ti sha in mang anna le lungai na har san na kan to po in anne na itlulu zel thina u ama chuan chul ha dam na a umani